Heng ram hruai kan tumna zawng zawng hi a khaikhawmtu a awm a. Kan policy bu kan keu chuan kan dah hmasak ber number one a kan dah chu Mizoram rorelna Pathian ram thlen tir tih hi a ni. Mizoram politics ah Pathian ram lo thleng rawh se tih hi kan thupui berah kan nei a. Ram rorelna Pathian ram a thlen loh chuan Heng policy kan duan zawng zawng te hian awmzia a nei leh dawn lo tih kan hria a ni. Bible hi kan han thlir a, Genesis atanga thupuan inkarah hian vanram chungchang leh thlarau lam chungchang sawina hi tlem te a lo lang ve a. A bak zawng zawng chu he khawvela Pathian ram kan din dan tur sawina a lo ni a. Pathianin a duh zawng leh duh lo zawng a puan chhuahna, a in manifest na a nih avangin keini chuan Bible hi Pathian manifesto kan ti a ni. Chu Pathian manifesto ina tum ber chu Lalram pahnih din a ni a, pakhat chu chatuan Lalram a ni a, pakhat chu leiah Lalram a ni. He leiah hian a Lalram kan din phawt a, chutah khua leh tui kan nih phawt loh chuan chatuan ram ah kan lut dawn chuang lo va. Chu a Lalram enkawltu tur atan chuan amah anga amah anpuia siam mihringte chungah mawhphurhna min pe a ni. Kan enkawl dan tur zawng zawng chu Bible-ah hian a inziak vek ta a ni. Tichuan Pathian chuan a Lalram chu Eden huanah a rawn hung thla ta a. Enkawlna mawhphurhna latu Adama leh a nupui chuan chu mawhphurhna chu an phur zo ta lova an tlukpui ta a. Pathian Lalram lei ami hmasa ber chu a lo chul zo ta a ni. Amaherawhchu Isua'n Lalram neih a thulh thei lova. Eden par mawi chu hnu tivul leh turin khawvel chhandamtu a lo piang a. Chu Lal Isua, Pathian mihring a lo piang chuan ama pianna khua Nazareth-ah sermon a vawi khat nan a sawi ta a. Kan theologian te chuan hei hi Nazareth Manifesto an ti thin a ni. Lal Isua sermon hmasa berah hian engte nge a ngaih pawimawh kan tih chuan Riangvai te hnena chanchin tha hrilh, Saltang te chhuah zalen tir, ti duh dah tuar te leh Linthara chuan rah beh te a ti a ni. Chung chhuah tir thu chu a ni. Vanram chungchang a sawi lo va, thlarau lam chungchang a sawi lo va, Leia ram din chungchang Lal Isua'n a sawi hmasa ber a ni. Tichuan a zirtirte an tirchhuah pawhin in hnenah Pathian ram a lo thleng ta ti zel ang che u a ti a ni. A zirtirte hnenah tawngtai dan tur an dil angin a han zirtir a. Lal tawngtaina kan ti a, kan hmang rim khawp mai he tawngtaina hla hi. Hetah hian engte nge chuang kan tih chuan ni ti nei khawp chaw chungchang te, sual tura thlemna luh loh dan te, kan thil tih sual in ngaihdam tawn chungchang te, Chutiang chuan thlemna luh loh dan te i ram lo thleng rawh se, i duh zawng vanan tiangin lemin ti rawh se ti turin min zirtir a ni. Kohhran tinina tawngtaina hla bera kan hmanah hian vanram a lang lo va, thlarau a lang bawk lo. He khawvela Pathian ram din chungchang a ni a sawi ni. Tunah hetah hian zaninah hian rul lamah hian hetah hian Pathian ram lo thleng turin dil turin min ti a ni. Juda te chuan tawngkam ngai hi tawngkam dangin an sawi nawn thin a, I ram lo thleng rawh se tih awmzia chu I duh zawng van an tih angin lei a min ti rawh se tih nen hian a thuhmun a ni. Vana an tih anga ti turin, vana an tih ngai loh ang chu he khawvelah pawh hian ti lo turin Lal Isua'n tawngtai dan min zirtir a ni. Tichuan. He leia a ram dinna atana pawimawh ber chu sorkar tha neih a ni. Kohhran tha neih aiin sorkar tha neih hi ram siam that nan a pawimawh zawk. Judate history kan en chuan Puithiam Lalin a bawhchhiat avangin an ram a chhe ta tih kan hmu ngai lo. Puithiam Lal berin Pathian thu awi em a an ram chu a lo ding chhuak ta tih kan hmu ngai lo. An lal te zel a ni. An lal ten an bawhchhiat chuan Puithiam Lalin a dang zo ngai lo reng reng. An sakhua nen a chuai vek thin. Lalin Pathian a biak leh erawh chuan Tundinin an awm leh thin. Thuneitu zawk kha a pawimawh ta a. Chawlhnia sermon tha tak kan ngaithla a. Chawlhnia hi chuan Pathian ram a lo thleng thin a ni. Mahse thawhtan leh inrinna inkarah hian kan upa te leh kan pastor ten kan chungah thuneihna an nei tlat tawh lo va. Thawhtan leh inrinna inkara kan chunga roreltu chu kan politician te an ni. Chu kan ram politics ah chuan Pathian ram a thlen si loh chuan awmzia hi a nei thei ta tlat lo mai a ni. Sorkar atanga dawn te, sem te a awm thin a, a then te chu dawng tura an tih list a chuang tawh. Pu Lalduhawma thusawi ngaithla zingah tel ve tih vang tein an paih thin a. Tunlai te pawh hian kan thusawi ngaithlatu chhinchhiah tur te, enthlatu te khaw thenkhatah chuan an indah thin a ni. Tiang chuanin kan rorelna berah khan kan chanvo chhuhsaka kan lo awm thin hian kan upa te kan pastor te hnenah va thlen ilang engmah thuneihna an nei lo. Kan lo tawngtai pui ang che va pawi ve tih bak hlawh tur kan nei lo. Thawhtan leh inrin inkarah hian kan ram politics ah hian Pathian ram thlen tir hi zpm chuan kan ngai pawimawh ber a ni. Chu chu kan ram siam thatna tur a lo ni ta a ni. Tichuan inthawinain fel tak leh dik taka rorel hi Lalpa tana pawmawm zawk tih hi kan Bible-ah a lo chuang leh a. Hengte kan pulpit-ah hian kan chang thlan khat em em a ni. Pathian hian inthawinain rorelna fel a lo duh zawk tlat mai a. Inthawina chu enge ni kan tih chuan kan zing tawngtai te, kan zaipawl te, kan inkhawmpui te, a Sakhaw biakna kan thil tih zawng zawng hi inthawina chu a ni. Chu aia duh zawk Pathianin a nei a, chu chu rorelna fel a ni. Rorelna fel nei chuang si lova inthawina kal dan phung pangngai kalpui rengah hian kan Pathian a lawm ngai lo. Isai hun te, Amosa hun te kan thlir chuan Puithiam Lal ber hovin kawl a ni chhuak chhiarin Jerusalem Temple-a inthawina chuan hlan reng a ni. Mahse Pathianin a pawm tlat lo. Engvang nge Temple-a va inhlan thina te tho kha Temple compound an chhuahsan hnuah rorelna tha lo dintute an ni tlat a ni. Mi pangngai kha heta rorelna dik lo taka ham bawrh bawrh te tho kha heta biakinn a va inthawi te kha an ni a. Rorelna dik nei thei chuang si lova inthawina lam uar vak kha Pathian hian a lo haw viau mai a, in inthawina zozai hi ka hne ta ti a ni. In inkhawmpui urh sun te hi ka hua. Khawmpui a insawm khawm mai mai te hi ka duh lo a ti a ni. In phuah chawp, in ruat belh kut te, a inzai pawl te pawh hi a ti a ni. Ka lakah i hla beng cheng hi dah bo rawh tuar ka ning tawh. Thil lan mai mai chu rawn la tawh suh ka pawm lo vang. Tawngtai thin mo la ka chhang lo ang chu a ni fai vek mai ni. Inthawina kha inthawina hrim hrim kha Pathianin a hnawl tiin a ni lovin, rorelna dik awm chuang si lova sakhuana kalpui vak hi Pathian a lawm lo. Chu aia duh zawk chu a nei a, chu chu sorkar tha a ni. Hei chiang takin kan Bible-in min hrilh a ni.